với nó cần mua viên lệ tur chu Memphis ti cùng sáng ni som ni panian ti chu kha ni tui fin ret pakata hian sanghaman tu ta chuan ro sur kara sanghan lo man meka an len chuan sanghatam mel tak hi ron okin an captain chuan net sova phel sok soka masen hatok tu ta chuan sanghakara chuan engemaw lian tak hian zuk mutela chu thil chu ron zuang chuak thutin sanghaman tu ta chuan an lo hlau hle an man ro chu man mo taka chu vatin an thil man chu lo be le tan tuma masa chu thil chu che ran ema wangin mihring te tan chuan man mai the ni lo thung chu thil chuan mihring te chu lo hlap le tin tuilama chuna zuang thlale ta ni captain chuan in hliam te chu en kual vela maktak main ami beipa mel chu lo bo vek to ni chuti lai chuan long hnung lama tangin men che zai thom niom tak hian hria sanghaman tu te chuan man mo taka fa en fin mei chian niom tak hi lo thua mer mei ta ni nge yan rina wangin makan ti hlom hle chung hun lai chuan mer mei mo report a om nual to lo nia bit sa mihring te be thu soi thom te po lo om to bok ma se chung an thu soi te chu mi panau pangchina chuan a lo hlau vak mel lo hle a thil zia lai a chuan a tui hle ni china chu thil rap thlak taka to tangin a tong ngai to lo lo nia apa hana chuan ron kom hlim tumin inti tleina tur thil ron pe bok ma se hana na thil zia han mu chuan afa pa chuan anu langai tu hle ti kha theya anu chu boral to ni anu loka hana chuan a mer hriat pakhat hi va muin a thian hlui pakhat David a lo nia ma se hana chuan a thian pa mu chu lom vak mel lo hle a thian pa chuan a poisa tam taka ba lo nia poisa khelna a poisa puk chu khoral vek to wangin a rul thei to lo ni hana chuan tingai na danga hriat lo wangin David a unaw nu Nancy chu vakola a unaw pa poisa puk chu rul sak turin a hril bok hana chuan a thian pa trak chu khal sakin a unaw nu in lam chu panpuya a thian pa khongai dil na chu enga tan ma ngai lo bok puitling ho anin hnial lai chuan chena chuan thil dik lo om ti kha chuaka container danglam tak trunk chunga chuan va muin a chunga chuan mermaid niom tak helo om bok chuti lai chuan David an tho pui te chuan David a truck kong dik lo lama kal ti chuan lo hria man mo takin an va zui ta ni ma sen va phak thei mai in hana truck chu engemaw lian tak hian a ron suwa an truck chu accident phain hana chu in hliam na hleya anu loka David an tho pui te po chu ron thleng ve ngalin mermaid chuan ron man leya bidang ho po chu man ngalin a hliama wangin hana po chu niko khelo na om ta ni amu manga hun kal to lo muin insulna tel lai te chu kha chuaka chu thil wang chuan an hui po chuan a thi pha lo ni anu ron har chuak thutin factory pakhat signal om mi lo na hian an da lo nia afa pa chu zong hal roi bok kong kharan thlun na chu ti chiain room le lama te chuan a zong kuala chu hmuna chuan sangha tam tak lo in khai bok ma se thil danglam tak engram sai mano te niom tak turbak chu va mulo anu loka anung lama tang chuan thoma hria meche pakhat separon lum thla chu va muin a ko chunga ram hoi lu tang mai hian maktakin a ron tho chuak leya hana chu chak takin a ron be phei bok ma se hana chuan a hun taka lo nek thu thei lawa chunu chu en chiang velin natna maktak ve ani mel hleya avun chu sanga phulip ang mai na ombok enge ti lenga ngai tu lai chuan meche zai ri niom tak hi hria mermaid niom tak hi parda phena chuan ava mu bok ma se va en chian ma chuan mermaid chu lo bo le daya a musul mai me ne ringani dagar thum kalta lo lang lein hanani ko khelawa omchu afa pa chuan ti har tumina lo be meka ma se ti har theilowin ama chuan chuana konglam chu lo va zonga borok luna chuan alon chhota ni chena chuan room danga va po theya chumuna chuan hathok tu ten sanghan lo that mek lai chu va mu bok chu mai ba ka mi pahni dang tai tak hi zuk muin chumi ta chuan chulai hmunan thil ti chu arukin video in lo la charchara an thil ti chu highland nge yan tumani anu loka scientist tren ka thian man ruata nen man motakin an ron kala an mermaid man chu a thi mai hlau om wang alo ni chena na mu chuan an thil ti chu lo va en thlave zela an lep chu va thlengin na thok tu ta chuan mermaid chu tu tang an ron pot chuaka operation table chuan phur betin mermaid chuan sai honga anau pai lai chuan la chuak ta ni
doctor ta chuan no te chu glass container chunga da in mermaid chuan thui le a ma sen light chu ron thim thutin angai nan khelo hlom hle a hnu dewa lai ta ron en le hnu chuan doctor chuan an mermaid man chu engtin emaw tal chuak te kha chuak ta ni na thok tu te chuan mermaid chuan zong kual nga la ma sen hriat loin mermaid chuan bulloka lo la om renga me che doctor chu vapan nain rang takina thatta ni chu thila wang chuan mi pui ho chuan chi ai hle a mermaid chuan midang ho chu be chun som zelin a chak ema wang chuan an hne lo hle na thok tu te chuan chu mun chu chu san vatan tuma ma se mermaid chuan a zui zel thung doctor pakhat chu chu ruma tang chuan a tlan chuak theya ma se mermaid no te chu le a thlau palin a thi zui ngal bok chenan thil thlen dan a lo mu chuan man mo takin tlan chiat ve tuma ma se tuemo hian an lo la bo ta ni a hnu dewa hana po chuan in beina thlen na mun chu ron thleng ve a ma se hathok tu te ruang tam tak lo om bak chu mu tu ra lo om to lowa a fa pa chu zon chun zom zelin banga video lo in play chu va muwa professor pakhat hian mermaid te hlau om zia chu lo soi fia mek ani virus mangin mi hringte a chuan na hlau om takan thlen thei lo ni a virus chuan mi hringte chu zombie ang maya siam thein an hmu piang chuan be thin ani an research nei khang te en lai chuan an hnung lama tuema local thoma hria glass container chunga chuan man hmo taka bi ruin david a alo bi ru verang chu zuk mu bok an company nei tu kinale a hoten ron thleng alo nia mermaid chu engtin emaw tlan chuak ti le an thokte tam taka that te hriat chuan kina chu thin rim hle a an captain chu mermaid jong hule ngal vat tur chuan hilin an hmu lo chuan ama chu tha tur thu a hil bok ma se chu ti lai chuan mermaid chu an bulloka lo la oma mi pakhat chu tuya chuan potlut thutin makan lo ti hlom hle lau thong taka tuilam an thlir lai chuan mermaid lu chu muang chang in tuya tang chuan a ron chuaka voile khata ron zuang chuak thutin rap thlak tak takin a thatta ni hanan a lo hmu chuan man hmo takin chuatuma ma se mermaid chuan ron hmu vein glass ti chet tum chuan a be ngal bok vanei thlak takin david a unaw nu nancy khan mermaid chu ron chai buaya me che chuan fire extinguisher chu lain mermaid chu a hmaya taka phua tuilama tlalet le ta ni chu vele thiante lam chu fa pan vatin glass container chu va honga man hmo takin chu mun chu chu san an tum zui ngal bok anuwa security room hi fatlengin naupang omnan hriat theinan camera chu en dan an ngai tuwa Master chena chu na thok tu tan lo man toin reporter pahnih po khan lo man towa mermaid chu cha tan man an tum malo ni anu loka hana chuan camera te chu siam tha thein afa pa an lo phur bet lai chu va hmuwa no pang chan tur chuan man hmo takin an kalta ni an pathum chuan no pang an tan tir na room chu va thleng thein cage chunga an lo tan tira cage chu tui chung an lo khai bok hana na hmu chuan man hmo takin a fatlan phei ngala ma sen ha thok tu te chuan lo ti dingin aron kal hnai le chuan an tha tur thu an hril bok chuti lai chuan mermaid khan anau te ruang kha lo va char chuaka thinrim na khatin lung chetakin a hrama anua chuan phubalak ngei tumin mi hring te omna lam chu pan le a khongai na tel mi lo va that le tranin mi hring te chuan an din hun la zian kha thiam le ngala then khat chuan tlan chebok hana chuan ke islam chu va pan thei phain afa pa chu chan chu nge ya tumani chuti lai chuan mermaid chuan mi hring te chu lo la be chun som zela anua ke islama chuan va zuang phei vein hana chu be zui ngal bok a mei chuan hana chu hlap thlain ke sport chu han zuan thlalea a chunga mi te chuan lo tre chul to bok na thok tu te chuan ram chang a lo lain mermaid chu silain an lo kapa ma se mermaid chuan an mani ho chu va pe vele ngal bok chu vele hana chuan ke islam chu pan vele a topa chuan hong thein man hmo takin chu mun chuan chu san ta ni chuti lai chuan ha thok tu te chuan mermaid chuan lo la be meka an hual bet ve thei hram to bok ma sen man mai thei lo wangin mermaid chuan na takin a hlap leng le zungzunga an captain chu tha tumina zuan le ngal bok ma se hnung lama tang mi pakhat thian ron kapin an len chuan man hmo takin an oka midang nan lo hmu chuan an man ro chuan ron chunin
electric in an soka ni kho khelo na omta ni an thil tuman ti hlot lin ta ga chuan captain chuan a ho te tlan chia chu ko le ta tuma ma se midang ho po chuan be an tok ve me kalo ni mi then khat chu an then te wa zong tur chuan an tira ma se an then te zong zong chuan lo thi vek to thung ti ngai na khelo an hoi kual lai chuan an then te be tu monster chuan a ron be ve le thuta in chung lama khai chhoin midang ho chu man mo takin an tlan chenghal bok ma se monster chuan mi hring te chu lo kal khal zela ama po chu ronin lanin merman alo nia thok tu pa chu that zui ngal bok chuti lai chuan hana le thian te chu him takin an lo la tlan che theya room pakhat hi wa mu chuak lein chu company nei tu pa chuan anu pui ni ko khelo om chu lo be meka hana na wa mu chuan maya van hek ngalin an buina zong zong thlen chana chuan afa puwa ma se khinga chuan lo soi fein mermaid chu amana ngai thu le aziu chen nge nge ngai thu lo soya chu chau chuan nu pui chan him theidana ni thu soin anu pui chu mermaid turin alo be meka ni hana chu mi mangai te chan him nan eng thil nge tiang ti lo zot le tin chu thil wang chuan hana chuan anu pui khiat chu le pha churai mun chu anin kan lai ang khan mulein kumkal ta lo langa hana chuan anu pui chu chan him man loin anin nge ya chuan a kang hluma chung thil than chan chu a chung te bula hun man a in sualna va tela than jok wang ani hana chuan khina thil tiang che chu ami mangai te tan chuan ati ve huam don ani ti kha thiamin a thil tia wang chuan kina chu dem thei to big lo chuti lai chuan ha thok tu then khat chuan an mermaid man chu experiment ti na na lo mang le meka a hlima wangin mermaid chu a thi trap to bok chuti lai chuan an hriat loin an din mun chu lo hlau om hle towa merman khan thin rim takin a lo clear rang to ni a hnu loka scientist chuan hlangai thlak pa in virus chu lo zir chiang le a anaw te chu merman in a soi samek ti khalo hrim hrim ani a ho te zong zong an thi hnu chuan scientist chuan thi sen rim niom taka hria a han hoile chuan sea monster dang room chunga chuan a lo om ve rang to ti chu kha chuakin merman chuan anu pui chu ti har lo tum meka ma se anu pui chu a lo thi man to ti kha chuakin mong chang in a hoile ta scientist chu thin rim takin a mel reng bok scientist po chuan an captain chu kol ngala midang ho po chuan thilrap thlak taka thleng ti chuan kha thiam ta ni captain chuan tukverlam chuwa panin room le lama mi zong zong chu an lo thi vek to ti kha chuaka merman chuan scientist chu banga chuan a ron vom be thlop bok midang ho nan lo mu chuan man mo takin an tlan chele ngala ma sen company nei tu pa ber chuan tlan che tum buai pe to lowin anu puya mangai kal san chu du lo ani captain chuan lau thong takin a lo om puya khina chuan a chan him theilo wangin anu pui chu ngai damalo dila anin huwat thei tur chu a hlim thu a hil bok mermaid po chu roma chuan ron lu chui ve ngalin anung lama lo ding captain chu thata khina chuan anu pui chu a mangai zia lo hil mol bok chuti lai chuan mermaid chuan ron pan hnain nai taka ron en chianga mi hring te chunga thin rim ema wang chuan khina chu that chui ngala anu pui mi ta tang chuan mi twe ron luang chuang bok chuti lai chuan hana te chuan tlan chuan lo la tum ve meka ma se kong khar pui ber chuan kal ti kha chuakin lep chunga chuan an tang ti na ni engyan ti lengan ngai tu lai chuan monster an lampana ron kal thom chuan hria thlan tur dang nei loin an tlan son le ta ni ma se monster chuan an tlan tumna lama mi po lo be toin an ti ngai na khelo chu box phena an bi ro ta ringota a hnu loka merman po chu room chunga chuan ron lutin mi hring te chu ron zong kuala an theito pathom chualo an lo tum ve mek bok ma se van doi thlak takin monster chuan no pangom na lam chu pathlenga hana chuan chhai boina an bur chia chu lo vom fatin monster chuan thomom na lam chu pan fata reivak lo an nga le hnu chuan anom na hmuna tang chuan mong changin an ron chuaka merman chu kalbo to an ngai ani ma se chu hmunan chu san thei ma chuan thangmai mai ni tian kha chuaka monster khan meche reporter chu ron beile thut bok van ei thlak takin a thian pa khan a ron chan man hlawa ma se ma chuan thi phain monster chuan a pot dar vek ani hanan alo mu chuan baral lian tak nen chuan a vasuwa in sa seng na hun an nei le pha ta ni anu basement a hian zu thleng thlain chu hmun chu lo thim hle a hana chuan a theianga nga an hmalam chu phu engin hmalam chuan pan le zela ma se merman chu an hmalama lo om man le toin a ron be zui ngala ma se hana chuan meial hmanga lo phule thein kong khar chu khar khum hala
mà se monster chuan kong khar chu relo te ati cheve lein man mo takin mi hring te chu va zui ve nga la ani po chu chak taka tlan chiain hana chuan vai khadanga kal khum le theya chuti lai chuan an bula vent chu lo ti chiain ale lama chuan man mo takin an luta ma sen ma kong khar rom chu lo jam le thung David ana khriat chuan monster lama chuan let le fata monster in kong khar ti chiat mai lo nan boxom chu kong khar do nan chuan ava manga ma se merman chuan a ron ti chathei trap to thung hun taman nei to lo ti khriat chuan abul hnaya dynamite mu chu lain banga chuan ada monster chu bom hmang chuan thi chila tumani anuloka merman chuan ron ti chathein David a lam chu ron en ngala chuti lai chuan hana chuan kong khar chu lo hong vele thei chi bok ma se room le lama tang chuan thilpung na taka ron chuak zuya Nancy chuan a unau pa chun na takina in hliam te kha chuak bok man mo taka vapan phei ngalin amit twe ron tla David a chu dom hlum ta ni ma se hana chuan merman kha thilpuk chuan a ti hlum zo velo te kha chuaka an vai chuan tlan chele vat ma se room le lawan va thlen chuan chuna dang engma om to lo tian kha chuaka hana nan tlan che thei to lo te khriat chuan midang ho chu bi ru tur ati in monster chuan kong khar chu ron soi meka thlan tur dang an nei to lo awangin hana chuan a fapatan monster chu top thlenga lo be tuma he khovela chung ko nei chun chu chan le du to lo ani monster chuan kong khar chu ron ti che thein hana chu ron suan zui ngala ma se maya tak lo nek ve manin an pan hi chuan an leng lopa ma se hana chu ron tho chuak le vatin monster maya chuan a nek zota thange ya tumani ma se merman chu ron in siam ram lein hana chu banga rek beta a maya chuan se tumbok ma se vanei thla takin hana tha ma kha chuan Nancy khan an hunglama tanga ron vua lap chun zom zot ma se monster chuan a lo sulet velea Nancy chu leng lopin monster chuan va beina huna nei thei pha Nancy chu thei topin a lo in veng ve bok vanei thla takin monster chu hana khan an hunglama tanga ron be vele thuta thirchen chuan a ngonga re hluma tumani a thei top chuama se monster chuan banga na takin ava sut chila hana chu tlu le ta ni ma se hana chu tho chuak le vat thein chen chu chel le vata monster chu a thei top a chel be tum le a merman chuan na takin a the len pha le thung ma se hana chuan beidon mai mai tum lo hle a Nancy po chuan pipe lian tak hilo valain monster lua tak chuan ava vua chu thila wang chuan monster chu thin rim zualin a main Nancy chu na takina hlapsona hana po chu kholama chuan na taka pai phein chu thil wang chuan gas pipe chu chiat pha bok a hliam chu na to hle ma se hana chuan chen chu la chel tang tanga a fa pa chu tlan che tur ati in hana po chuan monster virus chu alo kai man to ni a chunga engpo thleng don se a fa pa chu kalson turin a hrila chena chu mai che chuan lo hruaisonin hana chuan mituine nrilguna tak chugin a lo thlir liama a fa patan anun na hlan tur chuan in peita ni a hnu loka monster chu tal chuak thein hana chu va zuan ngala ma se hana chuan gas leak chu lo ti puak man hlawin chu chuan thilphuk na taka siama dam chuak pahnih te chu hoilet lein mi pano pang chu lung chetakin a trapa apa chu engtika ma hmu to don lo ti khriat wang ani ti chuan a movie chu top ta ni